ole chibai le vek ule tunge ini bung thum na ngai thale ngalang ama a kati dan ang boka tile in kadai ri chiar lai chu ka chiar chun zom le ta a heti hian alo in ziaka kathil zir lai chu ka zodon ta reng mai mi palam hi ka ngai tu ngai reng lova chu wang tak chuan ka zir lai po ka ti thei pha thin ni in ka ria ti chuan result ngakin ka chol ri don ta a chol chu Mizoram lama mang turin aizol karon pan ta a ka ho don hian ka nu emo ka pa emo hian min lo roi mai thina ma se hemi tum hian chung ko ro kholna awangin min lo roi thei ta lova ma se hemi tum hian kanuna thil chin chia tlak tak mai ka tong ta thlat thungani karon ho na lama hian chol manga Mizoram lama ron ho ve tur tho tharanen kan in tong ta ani hi mining lamzir ani thunga in mu ve zewin fellowship na te kan in muthina ma se kan in betam lem lo thara hi lungle om ani thunga mi pa fel tak le in vong fai tak ani a namdang kara kho har lo takin karon ho thei pha ani ka ngai na man viau maya karon ho nu pon phone hian kan in berenga ani po aizol lama te aron phei ve le zau thina in betam ta le lo in huat vak lo chuan mangai na antiang hi kan kara chuan alo piang tareng maya ma se khomun khata kan len lo awang chuan lung aleng du hle mai phek ni na ka chiar zo le ta chi a ka kukar chuan lai chu a phit ta si a chokalama chuan ka kalsan le tari a sana ka bi zuaya zandar sari le achan ve ari der to maya ruma kalu don lai tak chuan in nei tu pa chuan min lo ko ta a min ron ko ti ila ka in lu ko ta chuan a lo ding reng to zo ka kan then om pa nen chuan an lo ding wang maya lo lu ro ka ti zui wata ka thil chiar lai chiar zom ka chak te reng nen an lo kal hun chu a fu lo ka ti hle maya ti chuan an ron lu dun ta a an nar an phit dun data ke chuan ngaya ka lo nei to a bara ka khon lem lo enge indu te miala ka lo ti a then ompa puluaya chuan a o an thian te a ni zan khan kan taxi alo ho lo valo male ka ngai tu dewa driver la chuan chanchin engma aron soi si lova angoi le deuh data ti hian a soi chun zom le ta a rangwa mual le phun chong vela te khuan ariak nge ni min zuk ngai ven puila ka du dewani kan driver thar hi ami zia kan la chiang lova a phone theina taknial po kan lo resi lovani ati chuai raya in nei tu pa chuan aron tui ni ve a ni e zuk tlom ngai maila du le chote chu ron ei chho maila alo ti zom ve zata puloya ril ru ha dan tur chu ka riat thiam pui le mai chu ti rualin an driver phone theina an nei lo chu makka ti hle boka han tlom ngai sak chu tha ka ti a ka thil chiar lai alak lo te reng nen ka thau thara ka cha chum lai chu ka ofa e kan zuk zonga ani mai lom ka ti ve ta a an lo lom hle mai puluaya chuan alom om ngotang petrol te kan thun don nia ala ti ta deuh dewa petrol lam engma ka soi si lova angai lovang kalanga alom ka ti ve deuh khera an ui buk ui te chi kanin te reng nen anei tu pa kala phur don chu ania in nei tu pa chuan eng emo alo soya tuk ver ka khara kan in zui chuak ta a ti chuan kan in phur chuak ta ngalani rangwa mual konga chuan taxi chu kan tok nem phian maya ma se an taxi chu ani lawaniang kan to apiang chuan ka thla amuang deuh thina kan in betlem em mai le ngala rangwa mual kan pel dera phun chong lam kan pan thlale a ilo rem chang lau chu ka valom tak em te chu ati ve bau bawa a chuang rei lo kher mai phun chong kan lu thak chuan khu le ati tamai renga chu vele ke chu kading ngal chata rang fe in achuka an bel kol thata ka chuk ve ta a mel hem hau lo lom mel fe chuan ati a khonge nuna reng po hi a om ati zui nanga an driver chu kan zong zui ngala abul nai ina lo om te pon an hre hau si lo be adong du kher mai kan zon zaw viau pon
kan mu chuang der lo maya eng tin nge kan ti don ka ti ta phong maya puloi po chu a hoi boi nge mai cha bisper chu ka kenga ma se ka khal thiam si lo ati choi le rai maya ani bike hi I khal thiam angem kan ti a thiam chuang lo ati le boxi boi thak takani eng ti ziang nge ni taxi chu ka han ena kamit alatario mai manzana kanula phurbula ka taxi mu kha a angrio hian ka ria a ka han en chiang le zuala a ang hi ka ti tel mai ani kan pani la chuan kan boi si chin fal mai ngai na kan resi lo bike hi ta hian dari ila motor hian chho mayang nakina ka zuk la le mayang ka ti ta a in tharun mel khop maya ma se ti ngai na a hre chuang bik si lo chu ti lai chuan kan thlanga chuan an ri lai maya an tlan khom truk boka eng thil tak chu thlengang mo keini pani po chu rang takin kan in zui thlave ta nge a amun kan zuk thlen chuan le ruang an lo char chu ni in mi kara chuan kan han in zep ve no a kan han en chiang chia chu puloya chuan e khai o nuna ani reng mai ati chuak ta phong mai a check tlak boka an driver chu ani nge yang ma se nuna chu anung to reng si lova achunga hian eng thil nge mo thleng le ruang bulami chuan in mel riat em ni ti in aron zota puloya chuan muang ban char hian kan driver ania ati a chuti lai chuan local thar pakhat hi a oma chu chuan police ka phone to a an ron kal don aron ti a midang lo om ve ho po chu an phudeu suau maya ruang la chu a om nga in ala om renga lo khoi son emo lo da son arem si lo soisak lum vi lum ninge hian alang box hi kong thlang rem lai ngang ani a kong atang hian azuk puk deuh na a lang thei lo chu ani lo mi then khat chuan no dom nan an zuk mang thin ti alang reng ani nu pakhat hi alo kala bedsheet lui ni om tak hian arwang chu aron khu ta a ka en ve tak na a mithi hi mu nom ka ti te chiam lovani mithi ai ma chuan abul vel chu ka thlek na sama ome reife an in chai chu ani photang tin zu an in ho emoni ti turin mezial bung alet ram boka ril tram te reng nen eng thil ma ka ei chak ta hau lo min hong viau ani ma na kong pui ka chuak chowa kong bula mi ina chuan ka thu ta ringot mai ani ngai tu ana akal phir ta chuai mai tu na thil thleng mek le ka chunga thil thleng zong te hian in zom na aneyangem puloya po aron chove a min ron mu chuan min ron pan wata police lo thlen thleng chu kan omri angai ani afa boi thla ke o be sei lo dan hlir ani aron ti a ka hre thiam viau mai khulaya khwan thingpui dor a oma kan zuk chol don em ni rin ain ka ti boi rei ta che ani in thiam lo mel fe chuan ati a chan mai ngai na po ka hre chuang bi khau lo ka zui chuak ve ta a thingpui dor lian lem lo ei chop dor ne na in zoma chuan kan in zui lut dun ta a eng thil ma chu ka ei chak chuang hau lo ka ril tram te reng nen bo ruak hi ka zo lo ani thingpui no khat le paratha pakhat chu ka ei zo rama ani puloi po chuan engma a ei chuang bi khau lova meizial kan zudun sek ringot mai ani be sei lo lam dain kan buai rep don ani puloi po a in tharun mel ve hle maya ma se ti ngai na ria po ani chuang bik si lova police motor aron thlen chuan kan in zui chho ve le ta a police OC chuan lekha booking chung chuan mi ho chu zo na alo zot kwal mek boka ruang mu ma satu tela naw pang an lo ni box si reife thil an zo nu chuan puloya chu zo na a zot vele a kei chu kalo kal son thunga minute som ni nu a chuan kabula aron kal vele a hruaya lo han ho maila motor po police in an endik angai ati a lakal san thei ani chuang lo kan nu kha chanchin lo hril maila kan driver ruang hi postmortem tur ani a kan zui ve ange ati ta a hre om ati mel ve hle mai han nem ngai na vak ka hrebik si lo eng emo a soi nu chuan ka ho san tari a ka tho huai mai ma se kan thil ton chu
cho ai ti tui chi anita hau lo mai zandar som pakhat le achan ve ve la chuan in ka thleng ta rama puluaya chung te po chanchin ka va hril le wata ka le khabu chia lai po ka ril ru a om ta reng lo ka in lua ka thlen chuan engma thil dang lam a om lem chuang lova choi ka chak lo e ma wang chuan ka in bual fa ya class kal tur chuan ka chuak ta a period khat ka han oma kan tin lam pan ka tuma stepa chuan ma felinen kan in tok dona chuta le thil mak tak mai ka zung bun ve ngot chu asatawak maya anakher mai kan in nai tel tela asatel tel mai boka makkati ani ka ke kor ipte ka zen taringota ka then sak mai boka chuan lam siamin ka pelta a adai tel tela ka kalhlat nu chuan aziata a ka kut zung tang chu kan ena zung bun chu ka han ti tol dewa alo dur pup mai le ka phel thei to boxi lo a buai thak tak zetani kan trina chuan ka luta coffee ka lam zui ngal zata ka indon lai tak chuan puloya te hotum chu ka mule ngala a driver chen na tak ngel po a hrelo chuan ya le ma se adem em lo driver te om na veng le an mi zia hrelo hi zatam an om ve thawani ka ngoi vek ni ber hian ka ria a ma se puloya te ka ngai tu lai chuan an taxi mol kha mitha a acham zui le ngala kha taxi kha khamizan khan a number kalo en lo ani apoi zauta class kalpo anuam ka ti chuang si lo puloya te nem tur le ka thil chiar lai chiar zau tur chuan ka in lam panin ka in khal chuak zui ta a bike ka da fel nu chuan puloya in lam ka pan ma sa zoka tlai lam dar thum ari trep nge karin ain mi an lo tam phian mai ka walang ve zuk to si a ka lut ve ta a puloya nupui chuan min lo chiao aw fata lom thu te alo soi ve de ulwam boka he nu hi chu a felania a copy hi atam deuh ti mai ani thil om zia te ka han zot ve luama ma se an driver nuna chung te omna an trebik si lo an laboi ri don hle mai in leng then khat an chua thol nu chuan keipo in sil chuan lamin kal le tur chuan ka wa ho tari a in ka thlen chuan ka ni deuh ngul hian ka in ria a ka luta boruwa ngai pok ani le ta tukver ka honga ka thodeu hok ringota ruma kan lut le a ka le khabu chiar lai kan bi nak chuan pen tui dum ti riat tak hian fia deuh takin alo in ziak le loi boxi engi a om zia zinga kha chuan le kha halna wa panuai chiam ngai kha ani si makti tak chuan ka do kana le khabute diary ti to mayang chu ka en vung ringota tun lai ka chunga thil thleng zong ka ngai tu let hian ka hre thiam theilo ani thon thu ni se ziak thiam takin ziak ta se angai nom phian ta ve ang chuti lai chuan keima a hriat thiam na om ve chuan keima chawin ka om le ta lo ti chu a hrele ta thlat maya chaukalama chuan thom dim em hi ka hrele ta a room kong khar lampan chuan ka pen chho tha a kong khar chu ka han hong thuta ka reile ka bei sei hau lo hian ka gas chu alo in ona ka kokar chu alo in chuang boka ka nui chu aza deuh hial zok mai han off pa chuan then oma chok ei don kan tiringwata ka le lam chuan engemani hi ka suwaya ma se boruak mai ani si ka hre thiam tho mai pindan lam chu ka pan le ta zoka do kana le khabute ka da ti ila alo om ani zok ma ang chu thil chu ka pan ta zok thunga zial ka phora ka tran le te a chu diary chu ka bi le ta zoka hetiang hian horop nat le felfai tak hian alo in ziak le a nitin zantin hian utharanen chuan kan in beta zia aizol po aron kal zing ta le a aizol aron kal le chuan zungbun rangka chak zungbun nge chu minron le ta hiala ka zungbun bun lai chu ka thlir ho maya hei nge hi ani don hi ka tiril ru a ka chiar zom le ta a ma se hemituma a aizol ron kal hi azia amak le maya
vei nei deuh ang hian a oma ma se engma a soi si lo kan ina chuna aron len don chuan kan ina chuna aron len don chuan ka zot ta chawa atir chuan engma a soi du lova a phakwal char chara ma se atopa zong a soita ani apa hi kan sarwangin adam lo alo ni a athi tre pani hemi awang hian azirna po achun zom thei don lo ani ti thu a soita maya min ngong na ve hle mai ka tor puin she om ka ti pui tak zetani sumle pai lama chuan an har sa ran lova ma se kan sar hi en kol dam thei alani si lo uthara hi aizol alo kal hian hotela athleng mai thina hemi tumpo hian hotela tho athlenga zanria kan ei dun dona keipo nal thei ang berle uluk deuh chuan ka in chei ve a kanu bula chuan ka thian te ina cho ei tur ang chuan ka in soya ka kal ve ta a mi ina cho ei tur ka ni ve awang chuan chumini thleng chu ka chiar le tari a ui tak chungin ka cho ei na tur puluaya te in lam chu pansan ka tumta a kongpui ka chhuah chho chuan somte a chuan min lo awa an homework chu kan ti pui le zoi zoi phota chuti lai chuan an upaber janete po aron hove chi a makti mel deuh chuan min lo en hau maya ma se ka en zui ve lem lo ma ni thin lung po anat nak alain midang thin lung han hliam chu ka du bik lo ani rei po thu fual to lovin puloya te in lam chu ka panta ani kavalu chuan in leng po an tam to lova min lo chiao aw luam maya ngai ngam em lo chuan ka thu ve tarana cho e hun ka ngak ani deuh ber mai puloya te hian fa pathum an neya pakhat phaya an da a pani chu an bula an om ve a enge an tho phei chu ka hrelem lova meichia pani le mipa pakhat an ni ti chu ka hriat zong ani zanria chu kan kil ve ta rama arsa kan me thunga an in ti changkang ka ti don nge ni an ei bor lem lova an ei ang chuan ka ei ve ta maya puar a har don riau hian ka hrepeka ma se ka tling tla ve ta ramani min khamsan vek ma chuan ka tho ve ta nal maya amoi naya ka puare kan ti ve takna a min som le po ni se ka ei non le to kher lawang akuang po om rei ta lo chuan le khazir chuan lamin ka chuak ta a dorte a ku valein ka peng koi le a angak tu nu chu ku varate thel puin kan thule ren rona amoi to ka thut nu chuan kan in lam chu ka pan ve le ta a pon lam light ka lo on lo nen ka in dap that maya ma se ka thleng thlama le thunga mani in kong hi chu ka chiang ve le ani in chung ka lota boruak ngai te alo lani ma se ama ang em khan ka hlau to lo light ka ona mezial ka tran le te a chu dai ri chu ka bi chun zom le ta a uthara thlen na hotel ka thlen phei chuan aruma omrei to lovin cho ei tur chuan kan chuak don ta a kan va hlim don te lul em khovel te chu katan chuan apar vul chuk ni hian ka hria a mitin mai chu an hlimin an lom ni hian ka hria a zanria hlim om le chin chia tlak tak chu kan kil don ta ani chote kan han ei puar nu chuan arum lama kan chho don le a reivak lo nu a chuan ka ho ve ta a in tha a mangtha in ti hi ka har sathin le ani he phe ka thil in ziak hi a khat le a amak ka ti le ani le lam kan kewa chiar tur alo om ta hau lo avan mak thin tak em ka kewa ka lep se viau pon chiar tur ka mu zo ta hau lo he dai ri a la hian adet a in ziak mi lo le ngal nen ka buai map mai khuma chuan ka bok zala ka hun ton chu ka chu zui ta neu newa nula tha ka phur ho a ka tran puina amamo a chan chin te chu ka riat bel zela hamleta thon thu a ang riau hian ka hre thar le nu no a nula tha hi ka pui em ang chol po chol ha dam theilawa chu tharau wak vai chu ka khongai ani ka lu lul na achuaka ka tho nala lel ro sangi te in lam chu pan ka tuma alat lai lo bok nen bike chuan ka in khal chuak ngal voka an in ni om lai vela ka hriata chuan bike chu da na tu rem chang ka zonga
dorte bula chuan ka hung zui ta ani dorte a chuan kuwa le turin ka lut zui ta a lel ro sangi pa ming lal nu na chu an riat lo ka zota SDO PWD kha ka ti le a dor ngak tu chuan alo hre hle mai kan ma loka building chu min ko mu mai renga lom thu te ka hril nu chuan ka kalta a ka thleng phei tre pa eng chuan lam nge ka siamang kan toile deuh hret hreta ma se ka kal ngei chu angai si bel chu ka han met ta nge a kongka chu chung lama a in kala novalai deuh chuan min ron hon ta a lo lut ro enge i du te miala makti mel zeta min en reng chung chuan ati a kan thu te a hei englo ania in fanu lel ro sangi te nen khan kan in kom ve thina kan kholama ka om hlanin achunga hetiang thil hi alo thleng ta si a ron len hi ka ba a ka lo leng ve ta ani katiba nuaya chuti lai chuan bathroom atangin apa ni ngei tur hi aron in thu chuak mol boka pitluangi ini tero kan ti zui vele saka chuta angai angam ta deu anima na aron thu a o ni e engtin nge min hriat sangte chuan a soi ngai che ka van hrelo ve phaya i om ve ami ala ti ta deu dewa thilum hi aron tle le huk hian ka hria a do soi angai le don ta high school kan lut hova phaya inda daya mani alo ho po khan chokan e kho masin albama po khan kan thalak a om ka ring kan ti ve saka min ring hlel mit meng chu are dewin ka hria a angoi deuh wanga anu dewa chuan anukul in sum ti hriat tak hian amakani tero o sangte iwa han van duai tak em ati chuaka chuta pa ber in thak chu ron chuakin e khai nu i in sumte tunge ni lo lenga aron ti zuya aron thu ve ta a pitluangi po chu apa ngai le thuaya pa ngai jok chuan hei sangte thian pa ani ome ti pa chuan min ron mel ha maya zo namit meng ka mu ani ka hre thiam hle a pununa mel pa chuan hruaya kani a sangte te nen hian sikul khata kan kal ho thin ani kati chuai ve ta rai maya ani chumale iwa fel ve pununa chuan ati zuya boruak uap chur chu azia ta dewa pitluang album velte kalo en theyangem za theilo chua chuan kati ta tol maya ka kal chan ber ani si ani e te reng mai ti te sangte room ka fan puyang che ati ta lau maya ka valom te lul em din ngal mai chu ka tum viawa ma se ka in suma pitluangi din uai nu chuan ka ding chuak ve ta a nel ro sangi room chu kan pana anu chu alut masa a ka zui lut ve ngal vat boka chu room chu lalua tu an omti ka nar chuan a hre chiang ngang mai ka hoi kwal thuaka khumbula thutna an da chuan ka thu a almera atang chuan album tam fe aron phor tamai ka duain atam hialang zantin hian sangte room hi ka tlo a alo hole mai hi ka ring thina kala oi thei chi alo ani ati tamai renga thala kho chu uluk takin ka ena ka chang lo anuk a ulzel mai si a chuti lai chuan a pasal chuan aron kova phona an bedu alo ni a min chua san chu kalom ru hle mai rang taka tho chuakin khum ong pha te chu ka kewa ka thil zon ka muha ulo le khabu bom te chu ka bi kwal thuaka ka bei se ang thil engma ka mu chuak chuang lo le kha thon lui ka zong ani tin sangte hi ngai zong tu dang an omem ti hi ka hredu bokani album chu kan en le ta zoka pununa chu aron lut lol maya aron thu ve ta a min ron mel vunga kapu engtin nge khes te hi akal le police lam hian man chu emo man to te emo an neem kalau tingota ani chuan noi lambi ngar chungin thu thar engma an la nei lo ti ngot chuan min changa kan ngoi dun tari a an fanu tharau ka mu thin ti hril ngat ila chu an nun zia adang lam dayang chu pitluangi chuan thingpui aron choi lut ta a tong to manglo chuan kan in ho tari a
soi mai tur ka van ve le ri ani kan in mel kwal le zek zek thina ka du thu sam mulo ma ila ka thla chu amuang ve ta dewani amuang ti ila azang de huai ani ma zok ome sana ka bi a dar kwa alo pel thui to viau maya akwang po om to chuang lo chuan ka tho nga la cheng som nga chu pitluangi ka peluya ka kal ve ta a adu lo hle na a ka pelui ve tlat thunga lo leng fo ro o kan khu a har thina nia ti in min thla a kan in mang tha ta a an tong kam tha chu ka fo angai mel le mai ka bike da na atang chuan ka len na chu uluk fe hian ka thlir le te te a ka in lam chu ka pansan le ta a zan in chu lel ro sangi hi ka biak nge nge angai ani engtin nge ka ti ang in chil deuh ro han ti ila lungphu phu ve lo na na chu mu an chak mi lo ani ka in lua chu ka thleng ve le ta a be sei ang ani hau lo thil rim nam thin kha ka hre hau lo nia ka thu a mei ka zu a thil dan ni oma langte ka chut tangota puluaya te taxi thleng chuan ka chut chowa angai na ka hrelovin ka bangbo ru hle mai ani zan in chu lo chang mi amayang ka biak nge angai ani thil dan hi ka hriat angai ka pui don chuan hriat vek hi ka mamo tak zetani dar som chu apel fel to a changila ngak po ni ila ka ngak rei hawin ka in ring lo dar kar ni nu vela chuan ka nga chua mai ka in ring ani karil atram le ta viau mai cho kan eina kha alo rei to ema a hun ve to tho mai coffee kaluma kari deuh rak raka coffee keng khuvung phung chung chuan room lam chu ka panta a do kan te a diary chu ka mel le tangota nu chui na tur atlem lulai ematin ni kala a ka keu kwal ta vel mai maya thu thar engma phei chu ka relem lova zan rei ani tranta kami chan chu ka chang chuak angem coffee na silpa chuan pon le ra chuan ka wazung tangot maya helkam nei run hian ka oma arsi pe yar te chu ka thira karil ru a thil dang a thei tak tak lawani kongka ka kala light ka met thima room lam ka pana kamutamai maya nga nei chuan hun hi akal muang du khop mai sana chu kabi sek ringota du huna kau mai theilo biak tum set zong huai sen hi alo ngai don khop mai ring fe chuan iwa local har vele ka bedu che asin e chunga thil thleng hi hriat vek ka du ania chokalam hoi chuan kan tingwata tlem chuan ka thol ve deu mak tak mai chuan ka mut chu aron chuak ta em maya ka in ti har le thina ma se ka meng hlei theilo ani mu manglama tal min ron bete ring vak lo chuan ka ti le shama ka rezui to lem lo zar kota hian ka lo ding renga ka pia deuh maya chuan lel ro sang chu a lo dinga taxi a chang ni ngei turani ambula chuan ka va pheya biak ngei ka ngai ti ka hria ka va hnai chila min mu ang pon alang lo ma se ka lo tong chuak thei reng lo maya kamang ang viau mai a khoi po ka khoi thei lova abula ka din reng lai chuan taxi chu a phar ding ta a mi pahni a driver tel lovin chuang sa an oma chu taxi chu ka han en chianga puluaya te taxi kha ani chiang mai lel ro sangi chu a chuang ve tamaya ka mange khati lai chuan taxi chung chu ka mu thei ta tlat maya mi pakhat chuan lel ro sangi mai chu romolin a hupa reilo te a chuan engma a rezui lo ti riat tak hian a zoi ta vek maya bongko na hian kalo omle dai maya durtlang lampan chuan taxi chu atlan chho ta dai maya ka thlir ta wang ringotani konglaya kalo ding chu ni in ka hoi chuak chu thil ribur hi ka hria a ka har zok mai kamu mangnge alo ni ruma chuan thil rim chu alo nam le chuai to a lau po ka lau to lo kalom zok hial ome light ka on masak angai ani katiril ru a ka ngai to chianga on lo zok chu tha in ka hrele a on talem lo chuan ring de ulek chuan kalo ngak reng che sin kan tingota ti mai ngai na hre hek lo le
room kong khar rider der chu are tamak mai kalau saku ser nga ve top mai chu ani a engtin nge aron landon la chu ka reder si lo thom la chu the me ang mai alani are ngal dai mai le ngala malak dan tur la chu ka bang bo tak zetani ka bei sei ang chuan aron in lar mai lo nga de uset angai ka tiril ru a ka ngak ta phot chu ani a thin ero a phu thadu dup dup khop mai ka than te la chu atla phung to maya ma se alaron lang ta chuang lo awamak ta chen chen ve male ka zun la chu a chuak le to em mai le ngala ka in sum zo ta lo light ka ona zung tur chuan ka tho chuak ta ngala thom ka dim lem lo light ka on rual chuan eng emo ka mu ka in rin te reng nen ka mu chuang ha ulo ma se keima chawin ka om lo ani ti chu ka chiang viau mai loi si a ole khati chin zong kha mung thum na lo ni selangin tot le a kan lo kir le thwayang kan lo me